tun trumakan en ho le tur chu American horror slasher film kumsang ni somni pathuma anti chua totally killer tinia ato phlengin milo thlir sak le tho don nia kan video min hlut sak thin tu te chunga kan lo me October kumsang khajakwa somriat pasari ni in North Vernon khoa chuan teirol Tiffany kumsom paruk chawa upa chu a birthday party zana garasa rong taka tha ania ni hiliam hnu in Marisa chu ram hnuaya an kabina aruang mu ani boka hemi hnu hian Halloween zana hetar chu amusement park parking lota rong taka tha ani vele tani an vai hian kumsom paruk vek ania an taksa hliama voisom paruk vina hnu ma aum vek bok tual thattu chu sweet 16 killer ti in ming an putir pha a thattu ber chu tunge ni ti chui chok lo ma se a mai kor wa tangin alar le Halloween a piang in thuam nan tak an hmang hloma kumsang ni som ni pathum ni in Chris Dubases chuan podcast salo nei me ka tual thattu chungchang hi hangai ven thin hle Halloween a piang in tual thana thlenna hmuna khan mikhwal ho alo hruai thina anuna hian kha thil thleng bak kha hangai tua lo ni hia lina langani Jamie chu Halloween concert a kal turin Halloween siam me ka anu pemin kal lo sham turin ron thil pem hi kumsang khajakwa somriat pasaria tleirol pathum ra phlak taka an tha tak te thian hnai tak ani nge a kumsom thum panga lai liam to ma se tual thattu chu hala hlau rengani Jamie chuan kakal don kein veng theialom atia apa blekan tunge Jamie hi thla don alo ti ve thung anin hialai chuan pemin message sadonga pa bernena nu ho in biak na ni hi ativat chumi nu chuan blekan Jamie chu athian thaber Amelia teina avatha Amelia nu Lauren polo omin ani hi pem le black te classmate hlui thawani Lauren chuan kan pu in Halloween ponchol min pe ve theilawani hi ti pain atna a kal turin a chuak ve ngala chumi hnu chuan bleikan Jamie te thian dun chu concert na chuan hawat ha tani hetila hian pem ama chin ina oma kongkhara sweet 16 killer mai korwa haron langdeu thut Halloween costume in thuam pa ngai emoti in sweet lo pe katuma mase chupa chuan chem aron lek chuak tlat mai pem chuan rang takin kongkhara kal ngala police khol wat mase chupa chuan dar thalang tike in aron luta pem aron beizui mase adu angin a khoi thei bik lawa pem hi kumsom paruk ani laya thil thleng wang khan misual beiturin Halloween buat seilok na sa hle ti ashiat thai pem chu chauka atlan lutin chemte a chu wata misual tin chungin police an ron thleng trep to ati khur mai korwa pa po chuan a chua san ve maya pem a thodeu huai tin mai korwa bok khan nunglama tangin aron bei thuta a bo thluk nu chuan avit zui mola voisom paruk chi avitin pem chu aboral zui tani anu thi chu Jamie aturna hle a pona Christian alo life ve ngal char bok atu ka chuan skula police in Jamie zona hanjota thil thlen lai khan khonge ipa om hantia apa black kha an ring hlel dewani achan chu phone a live thin Chris le anu pem te message an lo in thon thin ti an shila mase Jamie chuan kapa in engwangin nge kanu atha duang tual thattu hi kumsom thum pangaliam ta khan man ula chu hetiang thil hi athleng top lawang ti in police chu amo pu let lau mai school bana Jamie chuan science fair a Amelia awahmua time machine hun kal to a kir le theina alo boy pui me kani Amelia chuan anu pon time travel chungchang a boy pui thin thu asoya anu not buhlui mangin hun kal to a let le theina khol chu azo fel thei phani Amelia hian hun kal to a kir le a tual thattu kha dan thei ain beiseya
Jamin kan kir thei chuan kanu po aladam nge yang alo ti ve bok Amelia chuan tual thana thlen masak berni October ni somni pasari sangkha zakwa somriat pasaria time aset ngala ma se en chin turin electric power tam tak an mamo don ani chumi zan chuan Jamin Chris life na chin internet atangin aina ma se apa in en lo tura shilin hepa hian mi torna te en noma siam thina ni tina soi atu ka Jamin Chris cafe a hutange nge a kanu nen khan arukin inin ngai zong emni tin azot tlang taroi mai mase Chris chuan alo pha a inu khan kho chunga tual thana khes aboi pui ruthin ti ka hriat awangin kanin bethin chawani atia kumsom thum pangaliam ta khan tha tum ani thu lekha pemin adon chu a intir bok chumi zan chuan Jamie Amelia muturin avakala anin biak lain tual thatu mai tuam kha aron lang thut mai tha tuma aron bei nu chuan han tlan chia Jamie chu photo booth lui time machine Amelia siama khan abi rurana ati nun nu chuan tual thatu in aron mutlat vi tumin Jamie abeizuya a hriam hrei chuan a control na khol a chhun khi thot mai chuta electric power tam tak in siamin khol chu ati nungzuya tual thatu in ati boile ma in Jamie chu kumsang ka zakwa somriat pasaria athon kir ta ni Jamie chuan kumsom thum pangaliam ta a hakir le thei mai chu mak ati ema in ngai tua fimin anu a chan chuak thei ani ti a hre chuak thuta tual thanara phlak tak thleng tur chu ti top nge atum ta ni time machine a chuan khoi thiang lo ti atarte te a abul loka omnu pakhat ne na anu pem omna azot ngal skula om thu a hriat nu chuan khwa lutin anu te school omna hmuna avakal ngal building a lutin Canada school atanga zirlai transfer angin ain soya Clark that chezet chuan alo admit ve ngal mai bok gym class a Jamie chuan rong taka an tha tak leirol pathum Tiffany Marisa le Heather te hawa hmua an practice lai chuan anu pem zongin a hoi kwal deuh ruwa ya chuta alu ari deuh chor bola ron vom tu chu amanu ngei pem alo ni a leirol gym om tak ani nge pem chu a thian ten an lo za ema zana Tiffany birthday party om tur thu a hrele zela athi na tur ngei chu Jamie cancel mai turin angen hloma ma se athu soi alo ngai thadu tlat lo Jamie beidong chuan police awapuna zanin birthday party na tual thana thlengdon an ti chuan police tenui alo za ema kan khua tual thana a thleng ngai lo an lo ti san Jamie chuan Amelia nu Lauren zon mu tha in a hria Clark that chenu awazo nu chuan azong mu theita thudik engkim Lauren chu a hril veka time machine chungchang le ama not zia wang liawa an puitlin thei ti a hrila maktak main Lauren chuan athu soi alo oi sak kanot zia kha tu ma kala hril ngai lowasin ati chuak hia la Jamie chuan time machine omna khan hruain tual thatu dan atum thu te a hrila kahun ngaya let le turin min pui ka ngaya ni ati bok kumsang ni somni pathuma Black Khan police tenen afanu Jamie bo an lo zong chara Amelia ron thleng hlolin a time machine siam manga hun kal towa akir le thu aron soi athil soi chu tu man an lo oi saklova ma se Chris abeng alo ver zar mai kumsang azkwa somriat pasaria chuan Jamie le Lauren te kha Tiffany birthday party ya tual thana ti top tumin han lo kal duna party na hmuna chuan mi pakhat an ti du da thin deuh dok an va hmuwa ani hi kumsang ni somni pathuma an school principal ni me kani pula Jamie mi pachelo deuh awa hmuwa amel tai man le ma se uluk taka en nu chuan apa Blake kalo ni renga a tre deuh chel chul
apa Blake le Tiffany te hi an lo in ngai zong renga anu pem nen an lo la in him nai ngai reng lo chu ni in Jamie chuan zanin hian Tiffany hi in ven renga ngai tual thana a thleng don ani atia ma se a hma ang bokin ipui kan ngai lo ti in fiam thu thonan an lo la mang zui hemi hnu lok hian Tiffany le Blake ten pindana chance an nei duna Tiffany chuan bedroom alu san alet le hnu chuan Blake kha alo om to lova closet a chuan tho ma she zui Blake ani nge ringin phur takin alo nga ka chuta tual thattu kha a mai kor nge nen chuan aron chuak ruaw mai Tiffany chu panin avit ngal mol mola party na chuan hlaring takin an playa an lam mup nakara Jamie in Tiffany chan tumin alo zong ve me ka ma se atlai to lutuk tlat pindana Tiffany ruang thisena bol kha vek chu awa muwa Jamie chuan beidong takin hun kal to hi kasiam tha thei lawani ang tin angai tuang ngal rau ahma kha chuan Tiffany ruang kha gara sa char ania tuna chuan pindana an char tatlat mai Jamie le Laurenin pe mi ho chu an zui duna tual thattu azalen bok nen anu chu ven renga du ni pe min engtin nge Tiffany chunga thil thleng tur kha ishiat an ti chuan Jamie thil hriat lok theina danglam tak ka nei wanga ni tin alo chang zana an pathum chuan anom khom thapa Jamie anu pem hnena an thian ho em tu melma an nei le nei lo azota pem chuan skula min hotu chu an tam ngotang ti in mi chunga leng an ni zia le mi hnoi hnung jok an ti du da thin zia chu a phalawani kumsang ni somni pathuma Amelia kha a khol siamin alo boy ema a thian nu Jamie lakir le nge yatum Chris aron lang lola Chris chuan a thil chin chhia dik lo aron shil Tiffany kha gara sa thia chhar emo katia ma se an bedroom a jok ani tin a thalak a hmu nge Jamie arwang awa hmu wat wang khan bedroom a an hmu pha hun kal to a thil thleng chu a thlak dang lam ang khop mai kumsang ka chukwa somriat pasari thalak an enlet lea Jamie lo tel ve rengin hun kal to a akir ngei ti an hrechiang ve ta kumsang ka chukwa somriat pasaria Jamie pem te thian ho bula kabina kal lo sham turin acha Marisa ruang an charna mun khani Marisa hnena khopuya leng khothong turin asom lea Marisa chuan ka chungten apartment nuam tak an neya kan kal don nia atitani an zirtir tu pa chuan Jamie chu no pangchim om tak Damon nen in partner turin atia Damon a thil zia danglam tak chu a mudu hle hemi hnu hian Marisa ten Jamie khopuya kal turin an ron lama an vathlen hnu chuan apartment alo ni hau lo ram hnuaya cabin Marisa ruang an charna mun ngei kha ania Jamie in athiamang to kin kirle mai turin athlema ma se mi padang ron thlengin cabina chuan party an tum ta thawani Jamie film khur tura acha lain enga ma an lo ngai saklova zana anzinga pakhat chuan Jamie an party boruak ati chiat zel awangin pona achua tir nge a ma se Jamie chuan lu na tur azong kwal ngal tukver a han hmua an da nak chuan pathum na thi Heather khuma alo muhil nga ta heti la hian Marisa chu mi pakhat nen pona an chuaka tual thattu chu kabina hian alo ve reng toni Heather kha panin radio ati ring sawa Heather aron har thut mai a hlaulutuk chu tlan chiat atuma ma se misual chuan aman man tlat in chunga tanga the thla in athat ta ni ama an thi dan in dot adang lamta Marisa aya Heather athi masatatlat mai achian ten misual chu an lo bei vengia la ma se an hnengang lo tual thattu in achua san hnu chuan an vain police station a Heather tha ani thu an va report ngala Jamie police te puitumin tual thattu thi sen DNA test turin alo pe a
ma se an lo hre thiam reng lo skula Damon le Jamie te hanin hmuwa Jamie a hlau ve te reng nen tual that tu ani chu soilo mi pano pangdoi ve takalo ni chumi nu chuan Marissa te thian ho le Jamie in mukhomin tual that tu kha Jamie hian man ngei adua ruwa manna fel tak asiam pui Marissa hi atha le tur ani wangin misual an man theinan man tangkai nge an tumani Lauren Khan time machine kha alo pe trap toa ma se power thanem tak amamo thu Jamie shil science fair an khol te chu aru chuaka Jamie ahun ngaya thon kir le nge ya tumani kumsang ni somni pathuma Christian Amelia time machine siam alo pui ve a kumsang khazakwa somriat pasaria Halloween zan alo thleng toa amusement park ka Marissa lau thon mel taka kalin tual that tuin aron zui zel Marissa chu haunted house a aluta a thian ten misual man tumin an lo chang reng to reivak lova tual that tu aron langa Jamie nen anin ma chon ngal a thian ten an ron pui wata atopa chuan Jamie avit tasia mai Jamie lam aron hoilain a thian te jingami pakhatin aron vitlang po ka chuata alet ngal top tual that tu maikor an han phelnak chuan an classmate dok kha alo ni renga kum khatliam ta khan zir lai tho trees car accident wangin alo boral to a he thina hian Tiffany Marissa le Heather ten mo an lo phur rengani trees thawi tin an ko thina zan khat chu an thian thumin trees chu Tiffany teina riak ve turin an soma trees chu hrai ruin an kotsnen anin kara enge om hriat tumin an zot vela engma soidu lo wangin zu anin luitir zel rui takin trees chu a ho a accident pha ta ni tu ma hriat lovin trees le dog te hi aloin ngai zong ru renga aril runalu tuk chu phubalak nan mai ko rawua Marissa te thian ho chu amal malin athat ta ni chungzong zong a hriat nu chuan Jamie chu anu pem laka lung oilo ema avin zek mai pem chuan zana an ria khom na khan ka telve reng lo Tiffany nen kanin hau wangani telve po ni la engthil ma ka ti luitir lowang atia Marissa in pem hi chu ain rol ve lo shim alo ti ve bok Jamie chuan ani le tinge dok hian pem tha tumna lekha hi apek atia kumsang ni somni pathuma athat le tho boxi Jamie chuan a hrethiam lo hle chutia anin hnial nak lai chuan nunglama tangin mai korvu ambokin Marissa ngonga tak aron zai sak thuta an thian ho tlan chhia chu zuin TVR live report pelai Chris apa misual chuan aron that zui Jamie le Lauren time machine omna han thleng hlola engkim Lauren in alo pei vek to ni Lauren chuan kholanun hnuah chuan I thut na nga ya nget takin I thu reng to turani ani lo chuan a the chuak chenga I thi pha mayang atia anin siam felvel lai chuan tual that tu kha aron lut hlola an pahnih chuan tha tumin a bei le ngal Jamie Lauren chu chuak wat turin atia time machine atinu ngal tual that tu in Jamie khoi atum le lai takin pemin aron chhana khol atinung to boxi an vai chuan banga an bet thapa ma se tual that tu chu a boi ve pha tlat lo pem apan hnai chata voi khat avik man tin Jamie anu omna kongkhar alo honga atlak chhuwa pain tual that tu mai kor a phelman tlat mai chuta kumsang ni somni pathumami Chris kha alo ni renga Chris chuan dok kha tual that tu dik tak ani ti ka shebik lo kumsang ni somni pathuma inu ka thana chan chu sweet 16 killer thon thu a top mai ka hlo wangani atia pe mi don anga asoi le kha Jamie apek po kha ama siam chop vek hi alo nia kapa ke aya hlo tling jok nen min khai khin renga ka that ve ta ni atibok Chris chuan Jamie tha tumin a bei le a
anin ne tok viau atopa Jamie chan a thazoka perek silaya aka hnuin a pet leng do ra a that ta ne Jamie chu kumsang ni somni pathuma aron kir lea Halloween ni ma chi ane anu pempo alo ladama akwa ngal vong Lauren ron langin kumsang ka zakwa somriat pasaria anche dundan zong kha ala hriat vek thua shila hun kal towa Jamie thil ti wanga thil thleng in thlak danglam a record na a entir mi pakhatin aron kalpel thua ka Jamie tunge anti chuan inu leipa te hi ahma ai khan anin nei ma towa yu nau pa Jamie ani kha iming chu kolit ani to tin anui var Lauren hi bioengineer ni in Amelia chu athian thaber alo lanir rengani